Pathian a min fakin bawk se. Ka va lo pawh thin ve aw ka ti a. Malaysia awm ngang ngang chu hnathawhna ram te a ni a, thawh lova ei theih lohna ram te a lo ni a. Chutih kar lakah rim takin hna kan thawk a, Baro chu thawk lo, thawk hrih lo la lut lo te min chhungah kan zir a, mi tam tak Lalpan min i khawmsak a, ka lawm hle mai. Chu mai a ni lo fa, zaninah mi ei zat a lo pawlkhawm leh mai a. Kan Pathian a tha mang e aw. Pathian min fakir awm rawh se. A bik takin keimah mimal nunah ka lawm em em mai a. Tun tum hi eng emaw ti tak hian boruak zangkhai tak si nuam tak si hian kan zir ho thei a. Kar lakah chhiatna hran hran thleng thei te lakah Lalpan min chhan tam a, a nehna hnuaiah min dah tak deuh a, Lalpa thahnem ngaihna hi a nam ang e aw ka ti a, ka lawm takzet a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, i tawngtai chhunzawm zel ang u. Tawkar chhung follow up zan tin kan la nei dawn a, naktuk hun te chhun zirna kan la nei dawn a. Thahnem ngai takin Pathian hnenah i lan teh ang u tih kha kan insawm lo bawk a ni. Zanina Pathian thu kan sawi ho atana. Ka rawn kalin a dang daih sermon ka tum a, pulpit ka thleng a, ka tawngtai a, kan sawi fo thin, ka rilruah a rawn lian leh ta si a, chuvangin Jakoba Pathian kan Pathian a nihna sawi ka chak deuh lek a. Kan inhnana Bible chang atana Rawmungkua chang 10 atangin kan chhiar thla ang a. Kan lawm dem den ang e. Rawm pumkua chan 10 atangin kan chhiat ang e. Chu chan a ni lo ve. Rebeki pawhin mi pakhat kan pu Isaka laka phir a pai lai khan naute chu a la pian hma a. Chhia leh tha a la tih hmain thil tih vang ni lovin a kotu duh vang zawk a kotu duh vang ni zawkin thlan lam thuah Pathian thuruat a ngheh theih nan a hnenah chuan a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang Pathianin a tih kha Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua tih ziak ang khan. Chang 16 ah kan chhiar leh ang e. Chuvangin a duhtu vang a ni lo fa, a tlantu vang a ni hek lo. A khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e. Chuvangin a duhtu vang a ni lo fa, a tlantu vang a ni hek lo. A khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e. Chang 33 ah ngai teh Zion-ah chuan tlukna lung leh talna lungpui ka dah a. Tu pawh amah ring apiang chu an mual pho lovang tih i ziak ang khan ngai teh Zion-ah chuan tlukna lung leh talna lungpui ka dah a. Tu pawh amah ring apiang chu an mual pho lovang tih i ziak ang khan bung 11 chang rukah ka phei leh dawn e. Kum 11 ah chang ruk a, khawngaihna vang a nih chuan thil tih vang a ni tawh lo vang. Chuti a nih loh chuan khawngaihna hi khawngaihna a ni tawh lo vang. Khawngaihna vang a nih chuan thil tih vang a ni tawh lo vang. Khawngaih chuti loh chuan khawngaihna hi khawngaihna a ni tawh lo vang. A thu kan chhiar te Lalpan kan Satan thar hmang in sawm sak rawh se. Amen. Kan Pathian a tha a. A thute hmangin min pawl zel a, zirtute kan zirna kawngah Lalpan mal min sawm hle a, ka lawm tak zet zet mang e. Zaninah Jakoba Pathian kan Pathian a nihna kawng erawhin zanin an sawi ang dawn a ni. Abrahama chu kum tam tak a lo ni a, a fapa Isaka pawh kum 40 a ni tawh a. Amaherawh chu nupui tur a la hmu tlat lo mai a. A lak vak lo a nem ka ring. Evan lo chuai lo an mahnia te te sermon na i nula ho hian ka kum min zawn chiah mai ka hrilh lo lawm che u kei le Pu Sirava leh Pu Thanzuala kan kum bel khawm hi 150 aia tam tawh nia tia le. Kum 40 a ni tawh a, mahse nupui a la nei lo va. A pa Abrahama chuan a chhiahhlawhte zinga mi a rin ber Eliazar a ko va, Ka fapa tan hian nupui tur i zawng tur a ni. Amaherawh chu he Kanaan rama mi nula te ni lovin kan kalsan ta khuaah i kal ang a, chutah chuan ka fapa tan nupui i zawnsak dawn nia. Thu thiam rawh tiin a mal hnuaiah a kut a zehtir a, thu a thiam tir ta a. Ka duh em em chu Abrahama hian Pa Pathian min entir a, Isaka hian Fapa Pathian min entir a, Eliazara hian Thlarau Thianghlim min entir a. Pa Pathianin a Fapa Isua tan nupui tur zawng turin a tir a. A tirna zawna Kanaan ramah tlansa vantirhkoh te pawh ni se mi tam tak um mah sela, chuta mi te chu ni lovin sualna vanga kalsan tawh he leiah Lal Isua tan nupui tur a rawn zawng ta. Pathian mi vakin awm rawh se. Vawiin ni ah nang leh kei hi Pathian khawngaihna sarah Krista mo tur te, Krista roluahpui tur te kan ni. Pathian mi vakin awm rawh se. Krista roluahpui han tih hian lei danah hetiang an ngaihtuah ngawt chuan thil ho te a ang. Amaherawh chu tunlai khawvel nen ka tehkhin thin a, hmeichhe tam tak hian rosum umin pasal an nei. He lama dawh ngaihtuah chuan a awm tho ve tiin a chim tam tak pawh ka ni. Vawiin nia nang leh kei pawh he leiah duhtawk ngah lovin kan thi dawn a, saruakin kan piang a, saruak vekin kan kir leh ang. Amaherawh chu khawngaihna vanga rangkachak khawpui kan hmuh theihna turin Lalpa in Thlarau Thianghlim in tun darkar thleng in a zawng a ni. Pathian ring vawiin rawh se. Hei hi. A hmun kan thleng hunah hlut zia kan la hria ang chu. Le aw. A chuan Eleazara chu va kal ta vang vang a. A pu Labana te khua a va thleng chuan an khaw luh dawnah kawng zawnah tui chuaina bulah a lo awm a. Tichuan tawngtai ta a ka pu tana a fapa nupui tur chu helaia tui lo chawi, Hawi i tui mi in tir rawh ka ti a, in rawh chu mai ni loin i ran te tan pawh ka chawi sak ang che titu apiang chu ka pu mo tur, ka pu fapa nupui tur chu ni rawh se tiin a tawngtai a. Chulai tak chuan tui chawi turin Rebecca-i a lo kal a. He khawvelah tui chawi turin keimahni sawna kan vak theuh a ni. Chaw vel le Eliazara chuan tui ka duh e a ti a, in ta che i ran te tan pawh ka chawi sak ang che tih ta a. Chaw vel Eliazara chuan hei hi Lalpa chhanna a ni tiin a pu nen atanga a ken thil man to tam tak a pe ta a. Nang leh kei pawh Pathianin amah mo tura chhinchhiahna zakhamna thlarau Pathian nen atanga thil tha chu kan chhungah min dah sak a ni. Pathian mi vakin awm rawh se. Lei leh vanin a hen lo thil tha kan chhungah min dah sak a ni. A tawkin ka ngaihtuah ve thin. Vawiin nia min hmuh hi chu zirmama a ni mai a. Mahse zirmama chhungah hian zirmama ai ropui zawk Lalpan a dah sak a ni. Pathian mi vawiin awm rawh se. Ka duh ve em em thin he thu te hi. A kawltu hian a nihna angin ka ti ropui thiam lo mai pawh a, mahsela ka chan erawh chu a ropui a ni. Pathian in vawn rawh se. A chang chuan sipisial ka ni hi te ka inti a. Chutiangin nangmahni pawh in ngai ula ka duh a ni. Sir tawna kan tia te dik mi Korea a hlawhtlinna chang ka tih hman zan ka sawi zawk a. Ani phei chu a indah sipisial khawp a. Thil hi an ti thin a, heti dan hi nawr leh lutuk ka ti a. Eh, hei hi chu Pathianin sipisial a min buat ngat ka nia. Sorkar pawn min ti mai mai dawn lo. Eh, hi za thei ka va nawr pup pup mai. Maro chu kan sawi duh che hle. Vawiin nina dawt a kan vahpui thei nun ni lovin keimahni aia hlu zawk nun kan kawl a ni tih hriat hi va pawimawh ve. Pathian chu va kan awm rawh se. He kan nun tak mai hi a hlut em avangin tirhkoh Paula chuan he lumbelah hian rohlu kan kawl a ni a ti. Hallelujah! Kan leh kei hian hlutna kan nei lo. Enge kha la pakhat ah kei zawng mawina ka nei lo tih a ni kha zai thiam lo mai mai khawp a. Kei zawng hlutna ka nei lo, kei zawng mawina ka nei lo a ti. Amaherawh chu kan mawina tan Krista lampan min pe a ni. Pathian in fak in awm rawh se. Pawimawh mang e. Tichuan Rebecca-i chu haw ta nal nal a, pa hnenah chuan a sawi ta, Chutiang khatiang a ti a, a ti a, E mai mai ang e, chu chu a rawn kalsan a, rawn hawn tur che rawh, a ti a. A u Labana chu tlan vat vat a va hruai ta niin an thlen tir ta a. Chu veleh eng pawh ni sela, E ka sawi tur ka sawi hma chu ka ei ka in lovang, a ti a, ka pu in chutiang tur khatiang tur a ti a, chuvangin ka ei ka in lovang, chutiang min chhuan phawt loh chuan, a ti a. A ni leh hma mi zawt ang miang an tian zawt ta aw rem e lo ti ta thlap mai a. Chu veleh chuan a eiin a in a, a rak tuk tuk leh mai a, haw turin a inbuatsaih ta a, kan ti zung zung mai ang e. Chu veleh chuan a pa Labana te ho chuan Chamri Chamri Rose Bawihtei hi an ti kher kher a, helai te hi tlem ka duh ve em a. Chamri Rose Bawihtei hi an ti a, mahse Labana ve Eleazar ve thung chuan ka pu in min nghak dawn a ni chu van ka haw ngai a ti a, amaherawh chu a pu a pa ten an chelh tlat mai a, chaw veleh chuan eng pawh ni sela amah hi an zawt chim teh reng a, umiang engtin nge tih an ti a, engtin nge ni le kal i duh nge duh lo a ti a, duh e a a ti a. Ka laiter la duh khawp mai. Ka sawi tum chu eng nge? Piangthar turin kan intawngtai sak tlut tlut a, amaherawh chu kan han piangthar ta che ang a rawngbâwl a kan chhuah dawn hian e, min tawngtai sak tute hian cham rih rawh se an ti fo thin. Pawimawh khawp mai. Kan nupui ten kan pas aw hei kan tun chho ram tur a nia kan sawi deuh tel. Nu ho in an pasal te chu in hi an vei em em thin a, an tawngtai sak a tawngtai thupuiah pawh an rawn ngei mai. An han pian thar a mahse an pian thar veleh inkhawm an phal leh lo nia. Zam rih rawh se an ti. Vawi tak a ni. Khawm rawh se tih hi an awm lo reng. Lo chel tawh suh u. Le a aw ta a, Paul atangin e Isakan a lo hmuak a, keini pawh kan haw leh a la chhum atangin Lalpan min hruai a. Pathian in fak in awm rawh se. Thawnkhat Thessalonika bung li chan sawm parukah chuan Lalpa ngei chuan au thawm nen Pathian tuhturawn ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Keini nungdam a la awm te hi e lak chhovin kan awm anga tih Pathian mi fakin awm rawh se. I thianghlim lawr hi rei lovah a thleng ang. A thleng dawn a ni. Hei kan pastor hian a sawi lamah a ngai em ka hre lova, khawvel chhiat tawh zia ka en ni chuan mi thianghlim lawr hi a rei hi ka ring lo hrim hrim. Ka dam chhung hian a thlen hi ka ring khawp a kei thleng vat se a chak khawp a, America thlen phei man thleng vat se tak dawn. America ni lovin vanram an thleng chho thut mai dawn ni maw? Pampat putar an tia ni lawm ni ka pu nang te mi thianghlim lawr thleng sela van i kai ring em tia tih deuh huk a nih chuan ka inring ve deuh a tih deuh chet chet tu nih chuan ka inring lo ve thin Puinia nang leh kei a nih pawh hi inring reng a awm tih chu kan inring reng thei lo va muthilh laia inring an awm ngai lo. Mahse, muhil ve ngai lova min chen chu hi a pawimawh zawk a ni. Pathian min khawlai rawn rawh se. Ama kan nun kan neih hian va pawimawh teh lul ve. Kan teh u, kan sawi deuh nghe nghe teh la. Tuna America rama i chief hi an hman thar hi an hria maw? An kut tak lam chungah leh an chalah chhinchhiahna a awm ang. Chu chu an bank ekawm nen a inzawm vek dawn a, chumi chhinchhiahna nei lo chuan lei leh hral a awi dawn lo va, chu chu President Bush-a meuh pawh khan sign ngam tawh a ni. Thupuan bung 13 chang tawp lam 17 thla lo chhiar la, sakawlh number chu 666 a ni a, chu chu chhinchhiahna nei lo tute chuan lei leh hral awi a ni lo vang a. An chhinchhiahna chu an chalah leh an kut tak dinglam chungah hian chhinchhiahna a hmang a ti a, chu chiah kher chu America hian tuna in hmang tan a ni. A ngai hle tawh a ni. Min luh pheihna tur hi sakawlh ram a nih hmel a. Nangmahni pawhin va kai zawn tih lo awm tak a ni. Le, a kha kha chu lei dan a. A rawn inlanna ah ngai ila, chumi piah lama Kreta leng anga ti a, kan ramah hri leng a tam em em tawh a, kan ram mai emaw tihna ka lai khawvelah AIDS pawh buaipui tham a awm laiin Ebola natna te a rawn thleng a, nizung natna te a rawn thleng a, bi pu si pu kan tia e pu hi chu la awm lo a ni maithei. A tan khawp a tui tu tui chhuh dam thei tawh lo cancer. Natna e khawi khawvel hi a khat a ni. Mitin hi hlauthawngin kan awm vek tawh a, bawl deuh lek a awm leh damdawiin a kan tlan vat vat mai ni hi. Nidangah chuan arngeng te pawhin an sawr a, an sawr mai a, arngeng aia bawl lian deuh tawh chuan damdawi kan tlan mai hi cancer hlau lutukin Kan pu hmanat deuh leh kan awm mai mai ngam lo. Engkimah hlauthawng a kan awm chhan hi a thleng lo tura ngai suh. Lal Isuan khawvel tawp tawna thil thleng tura sawi te zingah tel vek tawh. Lir a ngeng a nghing anga ti a, Bible lo chhim mah la, lir a nghing anga ti mai lo, a nghing a nghing anga ti a, Chichai magazine-ah chuan 1990 leh 1990 inkarah khan lirnghing hi khawvelah hawi thum chiah thleng a ni. A mak khawp mai, kum sawm chhung khan. Mahse 1990 leh 20 inkarah, a karah kum 90 tla nih chu. Chumi-ah chuan lirnghing hi vawi 137 a thleng ti a ni. A inthlauh tak chu. Lehriak ni a hming a ti a, a thleng dik tawh. Tunah hian khawvel ram hrang hranga mifing te an buai tan tawh a, a van chu indopui pathumna thleng tur hi an ngai tlat a. Keini engmah hre ve lo hi kan thaw veng viau a chu chu Zuaino pawh buai hle tawh a ni. Lal Isuan lawka hun lai ang, Nova hun lai ang a ni ang a ti a. Nova hun laiin inpawng nek mai na khat a, khawvel hian en rawh. I hringsa ei theih chuan i lo na a, mahse mahni thenawm pawh ei duh khawp a, he rilṭam nei kan khat pawh a ni. Meng rengin a inbum zat zat mai ni. Hi dawt kan sawi hian ka tia lawm, mit chhing tal hian hrui ila zia awm a, meng kar hian kan zak kan zak chuang lo reng awm. A mak mahni hmangaih bera kan ngaih pasal te pawh dawt kan hrilh zak zak. Pasal chhungte hmu thei an awm tawh lo, nupui chhungte hmu thei an awm tawh lo. Khawvel hi e inpawng leh ngaihna khat zo pawh. Lota hun lai khan hmeichhia mipat nan an buai a, kha hun laia Pathian thinurna ber chu kha vantirhkoh te pawh kha an rawn lut a, kha vantirhkoh te mutpui chah khan tlai khawtin rualin pawnah khan ka khai a. Chu ho chhanin nan chuan Lotan a fanu neih chhun pahnih varzin ngat khan a theh chhuak a, heng hmeichhia te kan duh lo, i mikhual te khan i kan duh ti ngat mai. Chu chu mai mai a mawi thiang nge khawvelah thleng tawh. America ramah hian sex the same sex kan ti. He sexual abuse a thleng tawh a, nu leh nu, pa leh pa inneih phalna a pe a. Tunah hian America ram state 18 khian an hmang tawh a ni. Saw mai a ni lo, kan hnung lawk khan Indianapolis niin ka hria, ka hriat chuan Doctor Hau Boy an ti a, America rama PhD zo, fundamental school ngat a kai chhuak. Saw mai ni lovin a thiam theih avangin America a a sikul kaina kohhran ten pastor a an rawih nghal. Kum khat leh a chanve an rawih hnuah a rawn hawng a, nikum Yilong puai lai khan e Manli a MZPC an ti a, nidanga Methodist in phar enkawl nana an nei kha, kha kha an nin biakin an hmang leh a, chutah chuan camping kan nei a, ani kha a lo awm ve bawk a, a rawn tel a kan titi ta a. Pu Zirma hnenah chuan biakin kan hung a, kan inkhawm a, kan zalen lutuk a ti a. Engah ti nge America a zalen zawk lo em mi ka ti a, lam lam lo. I thusawi ang hi America chuan sawi la i thi vat ang min ti. Engah ti nge ka ti a, kan pasitor pa hian sexual abuse nu leh nu, pa leh pa inneih hi a khap na lutuk a, Lalpa thinurna kan tawng bawp a lan tih hlauin a au nasa lutuk a, chuvangin chung ho chuan pa til kan ti dawn ngei te nge, mawngkaw hur kan ti zawk dawn mi? Chung ho chuan an haw lutuk a tha an tum a, kan inkhawm tur reng reng te hi hall pui chhungah kan thu hmasa a, chumi hnuah darkar a kim. Chiah biakin kawngka in hawng a, kan lut a, kan lut fel chian khar leh a, chu bak chu tumah lu awi pawh ni tawh lo va, gate ah police pahnih min vel a ni thei ṭek ṭek mai a. Kan pasitor pa pawh hi e, e hei silai kah tlang theih loh motor chi ngat hi chu awm a ni thei. A vang chu pa ti lo a lo ning chu maw nu thil kan ti zawk lo eng e ho kha lo tlat a ni. An ni a la zalen se silai duh tawkin an hmang thei mai si. An ram a chhe tawh lutuk, khawvel a chhe tawh lutuk. Ram zawng zawng pa a kan en ram chu chu ram chu a ni ang tih ngaihna lo. Chuvangin khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela chhunga thil awm te hi hmangaih hek suh u. Khawvel hian chakna te chawpin a boral mek a ni. Lalpa duhsawm titute chu chatuanin an nung ang a ti. Pathian lim fakin awm rawh se. Chuvangin unaute zaninah kha infuih duh chu Lalpa lo kal lehna ni a hnai a inrin a ngai chu chu thuhran ni rawh se. Lalpa a nghet taka kan din a ngai a nia aw, kan hun a che tawh lutuk. Khawvelah hian nang leh kei ringtu tiang kan inkhawm a, hei zat kan inkhawm mai nan Malaysia level a teh dawn chuan maw khawpui pakhat chhunga eng te ve ve ang leh kan ni tho. Chuvangin nupa karah pawh kan fate ah pawh ni sela he thlarau bozawnna kawngah thahnem ngai taka ke pen ang u, rawngbâwl rilru i pu ang u tih hi kan inchah duh tak meuh a ni. Hei hi ka sawina chuan hi thil dang a ni lo fa. Lota te hun lai ang kan ang tak zet tawh. Lota pawh kha e, khatia an rawn hual khup khup khan tih ngaihna awm tawh lo, kawngkanah chu an nawr chhe dawn tawh. Vantirhkoh te kha tih ngaihna an hre si lo va, mitdelna an han theh ta. Lalchuai lo van a hmu a, mitdel nan te chu kal pawh kal lo pawn del phei thak mai a thei. Amah kha kal ve sia maw, kal pawh kal lo pawn del phei thak. Chu vele Vantirhkoh te khan khawi leh lawtah insiam ula, He mi chhungah hian i hmangaih tak leh hruai chhuah tur an awm em le? Va hrilh rawh. Zeng khua var meuh chuan hei hi vutah a chang tawh dawn a, a ram lama khawvar mai chhuah ngai a ti a, a hrilh ta a. Mei leh ka tin a kan dawn tih thu an hrilh chuan Lota pawh hmanhmawh fahranin a lut ta, a makpa tur te hnenah chuan a va kal a, Khai leh insiam rawh u, he khawpui hi mei leh ka tin a kan dawn a ni a ti a, mahse fiamthu an lo ngaihsak a. Tunlai khawvelah pawh hmanhmawh tawh thu kan sawi a, thenkhat tan chuan fiamthuang lek a la ni ta. Kan fiamthu lo a nia hi, fiamthu lo a ni. Lal Isua lo kal hi a ngai tak tak zet a ni tih ka sawi duh a ni. Chu veleh chuan Lota chu a rawn haw leh a, khuan a var dawn tawh si, a var tirh ko chuan a tawi a, a hruk a tir a tir ta mai a, Chhuak thuai ro, chhuak thuai ro a ti a. Mahse Lota ten hmanhmawh nachang an la hre chuang lo, hmanhmawh nachang an la hre chuang lo. An hriat loh avangin an bar atanga kai a chhuahpui ta a. Tun ang laiah pawh Lalpa khawngaihna in min hmangaih em avangin ama mite hmangin bar a kaiin he hmun te pawh min thlen a ni kha. Thil min vawi rawm rawh se. Heng sawng sawng hi Pathian khawngaihna avang chu a nia aw. Boral te zawng a chhan dam tur a lo kal, mi zawng zawng chhan lama awm ah leh thutak hria duhtu chu Lalpa a ni. Pathian in vawi rawm rawh se. Chuvangin inchik phar ang u. I fa kha, i nupui kha, i pasal kha. Tun tumah hei kan awm thleng a, hmun tamah chuan kan vak loh na a ka chanchin hriat hi. Ka pasal i piang thang chiah lo aniang min tawngtai sak rawh u tih thawm te ka hria ka lawm khawp mai mahni pasal vei thiam kan nei hi. Keimah nun ngei pawhin min tawngtai sak rawh u tih an awm a ka lawm khawp mai. I piang thar lo anih chuan hei Lalpan rawngbawltute min dah sak alawm. Thlamuang lo i nih chuan Lalpan a hun min pe a ni. Pathian in fakin awm rawh se. Thlamuang lo pui kha thlamuang angin awm suh aw. Piangthar lo pui kha piangthar angin awm suh. Khawvel hi rei a riak dawn lo. Ka sawi ang tak zet. Tauan chia inkhawm ringawt chu a ni lo a ni tih ka sawi ang. Le kan sawi tur kan thleng har dawn lutuk i kal leh mai teh ang. Chu veleh Isaka leh Rebeki chu an innei a, mahse nau an nei thei lawk lo va, an buai em em mai a. Nau an nei thei lo avangin an buai em em mai a. Mahse Isaka tawngtai a, a tawngtaina Lalpan a chhansak a, Rebeki chu a rai ta a. Rai mahsela a chhungah nau pahnih a rawn awm tlat avangin an insual ta a, a chhunga naute kha an insual takah chuan Rebeki chuan na ti em em mai a, Lalpa hnenah ka la tawngtai leh ta a, Ka pa, ka tan hian hetia dam reng chuan a theih thlak em mai a ti a. Khalaiah khan buaina chi hnih a awm. Buaina hmasa chu naupai loh vanga buaina a ni a, buaina nunung zawk erawh chu naupai avanga buaina a ni. Vawiinneah hian ringtute leh ringlotute'n buaina kan nei ve ve a, pai loh vanga buaina erawh chu lungchhiatthlak buaina a ni a, pai avanga buaina erawh chu lawm buai a ni. Pathian i vawi rawh rawh se. Kan pianthar loh avangin nawn kan neih loh avangin kan buai ve em em thin a, kan thla phang a. Amaherawh chu nun kan han nei ta chen a, kan chhungah tisa dan leh thlarau dan a indo ta. Galatia bunga chang 16 in. Thlarau ngei chuan tisa dona lam a chak thin, tesa pawhin thlarau dona lam a chak thin. Thil eng teh tawng te chu intih theih loh nan chuang te chu a inkap tlat a ni tih Pathian min vakin awm rawh se. Keimahni chhuangah hian inkhawm rawh tih a awm laiin lehlamah mu mai rawh i ha alawm. Keimahni lamah hian za pe rawh a tih laiin lehlamah hian ngawi rih rawh a tam lutuk sawmna a rawn ti duh. Mahse, Bible-in, Kha mite pahniha khan in duh duh thlang ro a ti lova, thlarau a awm ro. Hallelujah! Thlarau a awm ro. Vawiinnia kan awmna tur hi Lalpan min thlansak diam tawh a ni. Pathian min fak ilawm rawh se. Chuvangin Bible chuan a duhtu vang a ni lova, a tlantu vang a ni lo, a thlangtu vang a ni lo, Lalpa Pathian min thlansak kawng a awm a ni. Kan mi vawi rawn rawk se. Awm chang elaw? Ah chuan le Lalpa Pathian chuan kha i pum chhunga nau kha insual tawh lo turin ka lo thelh ang e a ti lo va. I pum chhunga naute kha insual tur reng a ni. Amaherawh chu a u zawkin a nau zawk rawng a bawl ang. A u zawkin a nau zawk rawng a bawl a. Jakoba ka hmangaih a, Esau ka hua a ni a ti. Vawiinnia ka duh em em chu eng nge kan tih chuan. Jakob-a khan a u nen insual bak a thiam lo. Mahse a u nen insual bak thiam lo. Pathian lam pawh la hawi lo. Pathian tan thil tha pakhat mah pawh la ti lo kha Lalpan khawiin a Jakob-a a thlang ta a. Pathian hi vawiin awm rawh se. Vawiin nia pawh nang leh kei hi Lalpa lama thatna pakhat mah kan la ti lo. Lalpa lama thil tha pakhat mah kan la ti mah khan Lalpan Krista Isua min lo thlang a ni. Pathian hi vawiin awm rawh se. Bible in a sawi chiang em mai a, Ruangbung leh changah khan hna pawh thawk lo, Pathian pawh ngaihsak lo, thiam chan tir turin zawk a rinna chu felna a ruat a ni tih. Pathian hi vawiin awm rawh se. Pathian mah a thil tha kan va ti hman lo, Pathian tan thil tawngtai pawh kan la hman lo va, amaherawh chu chutih laiin Lalpa in nang leh kei thiam kan chan nan Krista ah mi lo thlan daih a ni. Chu tak chu Efesi pumkhat caan li ah chuan amah mah ah, Pathian mah ah, hmangaihnak thianghlim le soisel paoh a kan din theihna turin leilung pianman Krista Isua min thlan ang kha. Pathian le hawiram rawh seh. Nang le kei hi nang le kei in min thlang a ni lo. Nang le kei hi Krista in min thlang a ni. Hallelujah! Krista in min thlang a ni. Nang le kei hi nang le kei in min thlang dawn seng tikah mah kan thlun lovang, kan thlun lovang. Ka ngaihtuah thin a, hetiang in min thlang dawn se kan tling lo ang ti ai pahin kan sual angin min thuk ru se dam tlak kan awm lo ang. Kan awmah hian TV te tak te hi awm sela ti thiam lut. Kan ngaihtuahna piang i rawn lang zat zat mai se khawlai leng chak kan thleng awm. Udu Plaza deuh chu kan vak tam tawh lo ngawt ang. Ka sawi tum chu kan ngaihtuahna sual zia a ram tlat. Kan sual zia kan sual zia hi kan thu mai mai a, kawtlaiah nula pahnih emaw tlangval pahnih thum emaw rawn kal se, kan en kan en a saw pass a kal dan reng reng ka huat zawng ta a sawi tawh lo. I awm mai mai te kan haw tawp mai nia maw? Mak a hmel saw ka hmel ngei zawng a nia ngang an ti a rapthlak thei e. Aw, sawi duh kan ni. Keini hi Lalpa in Lalpa mah ah thianghlim leh sawisel pawh a kan din theihna turin keinin kan thlang ni lovin Lalpan Krista ah min thlang a ni. Pathian in fak in rawh se. Chuvangin a chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se ti. Hallelujah! Lalpa ni lo mahni in chhuang in Lalpan a tel tlat. Kan sawi leh zel hle. Ka rilru a awm a, mamawh tu kan awm a nih ka ring a zanin ni sawi ka tum lo teh reng reng. Kan sawi tui leh deuh ang e. Chutah chuan a chhuanga insual te Lalpan then a tum lo va, insual tur reng a ni a hrilh a. A hrilh ve leh chu tho revekin a hriat chuan an insual tawh lo ni lovin insual reng mahse buai tawh lo. Keimahnia hian insual tur awm lova ngaihtuah tur a ni lo fa, a insual reng dawn tih hriatfiahna hi chawlhna chu a ni zawk. Thinrim lo tura inngaih tur a ni lo. A rim dawn chauh tih hriatfiahna hi chawlhna a ni zawk. Thinrim lo kan tum chhung khan kan hah mai mai a, a rim dawn a ni tih hriatfiah hi chawlhna a ni zawk. Ruah sur lo tura ṭan lak ai chuan a sur dawn a ni tih hriatfiah hi chawlhna a ni zawk. Ar a khuan avangin tumah kan buai lo. Ar a khuan avang kan buai lo, an check an chhuang a mi hi chu duham ik si rel rel chapo hi a rawn chhuak leh ang a, buai tur a awm lo a ni tur reng a ni. Tawp mai. A chhuak na chu a ni tur reng a ni tih hriatfiah le leh deuh a. Tah chuan nikhat chu a pa a mit a mal tan tawh a, Abraham a Isaka chuan a mit a chim takah chuan, Oh sorry, tlemin kan kir leh ang e. Nau chuan an piang ta a. An piang chu a upa zawk chu palian tak tuak tak mai hmul sen thawp mai hi a ni a. A nau zawk ve thung erawh zawk chu mi ni chuah hi a ni a ti deuh niai nuai a ni a. An inang lo phirah chuan inang lo tak an ni. A u zawk chu thal te pawm te nen a chhuak a, sakhi a man a, a hawn thin a, a pa pe thin a. Chuvangin a u zawk hi a pa in a hmangaih a, a nau zawk ve thung chu inah a awm a, bel te nawt a chhuah a, e chhuat te nawt a nem chu ka la pe chhung hi a thiam em em mai a. A inawih lo mi Bible en ula nia lo, ka la pe chhung kawi a thiam. A thiam em em mai a, chuvangin a nau zawk hi a nu in a hmangaih a, a u zawk a pa in, a nau zawk a nu in. Lehkha chu a pa mit a mal ta a, a u zawk a ko ta a, Esau, Saute lo kal te ti a. Esau pawh a tlan ta, Ka pa, enge ni? a ti a. E, khai hei ka mit a mal ta a, ka thi hun a nai tawh, mal ka sawm theih nan che sakhi va kap la ka duh zawng takin min rawn siam sak la, ka ei anga mal ka sawm ang che ti. Chu thu chu ni niai nuai Jakob-a'n a lo hre lo, mahse amah hmangaih tuna nun a lo hriat sak. Pawimawh khawp mai. Chu veleh Jakob-a chu, eh sorry, Esau-a chu a insiam a, thal nen a chhuak ta a. A chhuak chiah hian a nuin Jakob-a ko a, Jakob, Jakob, lo kal teh ti a. Jakob-a chuan, Enge ni ka nu? I pa in i u malsawm a tum a ni. I pa in i u malsawmna pek a tum a ni. Chu malsawmna chu i dawn theihna turin a ti. Va kal la, huan a kel lo pahnih va la rawh. Kan tal anga i pa duh zawng takin kan siam anga i pa hnenah malsawm i dawng dawn nia a ti. Mahse Jakob-a khan e malsawm dawn kha a tlin lo va, ka nu malsawmna ni lovin a anchhia ka dawng mai pal vang e a ti. Ka lai ka duh em em a nu amah hmangaihtu kha an chhiat a lo lawk che nih chuan kan chungah tla rawh se. A an che dawh tur zawng zawng phurh sak ngam tu nu a nei a ni. Nang leh kei pawh hi e kan an che dawh tur zawng zawng min phurh sak tu chu Krista a ni. Pathian in fakin awm rawh se. Chuvangin ringtute an chhia reng reng awm tawh lo. Malsawmna a fapa hmangaih taka ramah chuan Lalpan min dah a ni. Hallelujah! Hei kan pawimawh khawp. Nadima ka kal a, nu pakhat a rawn lut a, Siapa min tawngtai sak rawh a ti a, eng nge ni? Kan zan chu ka pasal te inah kan zuk leng a, ka pasal leh ka kan papa an inhau a, kan papa'n an thiam i lawm ngek a, e phah rawh u chuti kha tih min ti a, kan chungah a thleng ang em, kan lau lutuk min tawngtai sak lo. I lau chuan a thleng anga lau loh chuan a thleng lo mai ang ka ti a, mi pawh an lau zel nge ka hre lo a, lau zel lo nge pawh ka hre lo a, i tawngtai ang. Lalpan an che nung turin min ko a ni lo a, a khawngaihna avanga malsawmna chang turin min ko a ni. Hallelujah! Khawngaihna avanga malsawmna chang turin Lalpan min ko ta. Hetiang kan sawi leh ang e, a kir zawngin ka sawi leh ang e. A hmelma kan nih lai mah fapa min pe lamtu Lalpa a ni. Pathian in vawi rawn rawh se. A chhe duk ber mai tih lakah pawh min chhan chhuaktu Lalpa a ni. Chu chuan ringtute an chhia a dah ngai tawh lova malsawm nei min tuam ta. Hallelujah! Chuvangin mi tam tak te ngaihah keini chhungkua hi a eng ti bik em em nge inthihna a awm a, Ni lo, Lalpa'n kawng tin rengin a hmel min hmuh tir tuan zawk e. Pathian mi vawi rawm rawh se. Mihring chu e, kan tluan loh deuh leh chu chu a thleng ta mi kha, a thleng ta mi kan ti a, kan ngaihruatna awm lovin Pathian thu Bible a innghat ringtu kan nih kan induhsak a ni. Pawimawh khawp. A chuan leh Jakob-a chuan kel chual a ta a, a nu chuan a siam ta sawk sawk mai a, E, khami nia nu zam rang sia kha ram tak a ni, siam ta char char mai. A pa duh zawng takin a nun a siam sak a, Pathian hming fakin awm rawh se. Kum thalei an hla hi a phuah thiam khawp a, ka pa i duh zawngin ka nun rawl in chhuan sak a ni. A pa duh zawng takin a nu in chaw chhum sak a, a chhum zawng chu kawp teh lo kal rawh le ti a, Jakob-a chu va kal ta, Enge ni ka nu, kha le malsawm dawng turin va lut rawh le. Jakob-a chu a inbuatsaih ta a, A nu vekin a buatsaih leh a, a u lah chu hmul ngah tak a ni lah chu hmul nei lo a nih avangin a nghawngah leh a kawr chunga a banah kel vun a bel sak a, a u kawr chunga hak tir a, a siam sa chu meh ken tir a, va kal rawh lei pa hnenah ti a, pa hnenah chuan kha ka pa malsawm ka rawn theih nan ka chaw hi ei rawh le ti a, a pa chuan tu nge i nia i va rang teh thut ve a ti, Pathian min vakin awm rawh se. Mahni thawh chawp hi chuan rei a e thawh sak tu nei hi chu mahni lawk a rui reng bawk a tunah mi thar an siam mai a ni. Hallelujah! Ringtu hi chu ram tlat hi zawn chawp chu rei a nuam thei e ringtu nih mai hi. Ka piang ka piang thar a rawng ka bawl a, pa ka piang thar a Bible sikul ka kai a rawng ka bawl hnu pawn ka chhungten min la ring miah lo mahse Lalpan min ring tlat hi engtikah nge tluk leh ang aw tia kan thianten mahse Lalpa chuan a rawng bawl atan min phal tlat. Pathian mi fakin awm rawh se, a ram lutuk a khawvel mi pawn an hrethiam lo a ni tlat. Chuvangin a nia Johana chuan, Ngai to pa hmangaih nei a va ropui em, Pathian fate min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e, nimahsela khawvelin a hrethiam lo a ni ti miah mai. Khawvelin hrethiam lo mahse kan ni tlat. Hallelujah! Pawi dik pawh tlat. Chu vel khawngaih nih i va rang ve a tih chuan Jakoban rang zei takin dawt an sawi miah mai a. Rai ka rang a nia, ka zei a nia, i fapa usa zawk e Sawa ka nih hi, i Pathian in mal mil mal min sawm a chu vang a ni a ti zai. Dawt sawi na nana chu zei ve hek. Keini pawh hi dawt sawi lamah chuan zei tak kan nia, chu chu Jakoba nen kan in an na, Jakoba Pathian kan Pathian a nih ve na lai tak a ni. Kan chhunna lai a nalh lo ang reng khawp a, mahse ka Pathian kan Pathian a nihna lai tak ka lai kha mi fiah bik. Tah chuan le khawi maw le i sa chu ka lo ei teh ang a ti a, Jakob-a ken sa chu a han ei a, ka duh em em chu sakhi sa duh pan kel sa a ei a phun nawi lo, Hallelujah. Sakhi sa ei tum pan kel sa ei a phun nawi der lo. Ngai hi ka duh thei mang e aw. Cross ia misual a thi tur a ni an ti a, Krista thihna khi kan thihna min pawmsak hmiah. Pathian min fak in awm rawh se. A chiang e. Khawi maw le, mal ka sawm theih nan che mi han fawp teh. Chumi hmain ka lo dap ang che tih a dap alawm mawle. Pu Siravan sawi thiam khawp a, an dap kha a ti a, a mu ni ngei tur a ni. An dap kha a pu a Nobel na chiah a dap fuh a a ti a. Ka ngaihtuah thin a, a Nobel lohna lai zawn kha va dap sela, an chhungkua chuan buai teh. Kel vun chat chat ah khan va dap fuh lo sela chuan maw? An chhungkua khan buai dawn. Keini pawh hi Krista ah min dap lovin kan nihna mi rawn dap ngat se buai hma bak kan ni. Chiang thei che che. Krista chauh hi kan tlinna, kan felna, kan finna, kan thianghlimna a ni. Hallelujah! Krista ah mi dap lovin keimahni nihna mi dap se chuan van kai tlak kan awm dawn lo. Chu tak chuan ia Isaia ziakin a sawi chu, Kei ka nun em ho hian min tilim em em a, Isaia ziakah chuan kawng a awm a, kawng hlun tak mai a awm a, chu chu thianghlimna kawng an ti a. Chu kawngah chuan mi bawlhhlawh reng reng an kal avang, mahse chu kawng chu chu mite tan chuan a ni a. Chutin hausa deuh mai a awm a maw? A hausak lai tak tak khan Laitui pa a nia. Tedim leh Tahan inkar motor lei se khat tawk vel ang an ti a ni awm e. Switzerland bank-ah rangkachak a va dah a, a lian lutuk a, chuta tang chuan an um zui te an ti a. E, hausa tawn tawh tak a ni. A hausa lutuk a, a nupuiin i nupui tlak ka ni tawh lo e a ti a chiah haw an haw a tum te an ti a. Lo thiah thiah awm lo e, keini chu tlak an la inti hle a ni, haw rawh ti mai lan haw dawn lo hle reng a. Leh lah thei lo e aw. Chu chu kha takin thu a nia, i thu tak tak dik leh dik lo pawh ni maithei a, mahse ka hrechiang lo mi min hrilh dan mai mai nia maw. A tehkhin thu a fiahna tur saw ka kha in lo ngaithla dawn nia. Chu chu rangkachak a phur an ti. Rangkachak chu a nuai insatel man pawh ti diat nek kha ni mai a maw? A keng a chu chu laitui a thleng. Lentlang an suh pawngin an lo pak an lo tak an lo ih lo dang ni lovin an lo chang. Lo hrilh ve a, ka tlawm ta deuh ve. A dik deuh hlek pawh rawn sawi se tha tur a. An lo chang a, an lo chang kha an in an chang tih a hre ve. Zingah thawva vawk te lei tur a zawng. Vawkte pathum a lei, pakhat a tal a, a tal a kha a tal zo chiah kha thianghlim takin a tal a, hei a nak atang vawkte chu maw a nak atang an chhun tawp mai a, ih a dang engmah liam awm lovin a nak chauh chu a thi ta tih a, a kut chhung an phawrh a, an la chhuak vek a, a chungah rangkachak a thun a, an thlun a thui leh vek a, a chaw chhung zawng chu a puah a chaw a ei phawt an ti. Chuai khamah ni a sang ta tia bawm chhe deuh a la a, a hnuai berah a nung, a laiah a thi, a chung berah a nung a dah a, ni a sa sia sawh chawl nen a khuh a an ti. Sipai kawr chhe deuh a ha a, chuan silipar, tire silipar a bun a, tikhan a kal chho a, len tlang a hring a, lo dang ve chat. Mai a khawi atang ei lo kal an ti a, e Laitui an eng ei phur an ti a, vawk an ti a, au chuan ei hria em ti a hria e, aw chu chu i hmu em ti a, hmu e ka lo kal dawn pawn a insiam a insiam kha a ti a, a sawi dik khawp mai a kal dawn khan a insiam a chu veleh aw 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 an ti a, lo chang tu ho kha an inring lawk chiam a ni chu tlang ta daih. Lentlang a man an tum kha rangkachak a ni a, mahse rangkachakin a kal lo, vawkin a kal. Kawng thianghlimah mi bawlhhlawh kal dawn lo, mahse chu mite tan vanramah keimahni chuan kan lut dawn lo, mi thianghlim Krista in kan lut dawn a ni. Pathian in vawiin awm rawh se. Beram bo kha amahin a haw lo, a pu in a haw. Beram bo kawng kha Kawng dang a awm tawh lo, a pu kha kawng a ni. Hallelujah! Tun vawiin ah pawh hian nang leh kei na kan kawng chu Krista a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu Pa hnenah tum an thleng lovang a ti a, khi khi kan chhiar sual a, keimah ang a kal lo chu emaw kan ti a. Udu atanga i a lawr thleng saw motor a kal nge i duh motor ang a kal min ti sela i a ni leng lo tan chuan motor ang kan ti miah lo ang motor ang a kal dawn chuan petrol teng hmuam a rum ve ngai dawn a motor a kal dawn chuan chuan zeuh kha a ni mai. Chuvangin Muinnia keini hi Jesuh Krista angin kan kal dawn, Isua angin kan kal dawn a ni lo a, Isua in kan kal dawn a ni. Hallelujah! Chuvangin vanram nih beram tan huang thlen lo a lo awm lo. Engvang nge? Amahin a kal lo, a puin a kal. Pathian mi fakin awm tawh se. Sawi deuh ta lo lo kha thu kha kan thlang leh lawk ange. Chiang kuang lo, nun chiang kuang lo kan lo awm palh takin. Thlaphang ru kha lo awm palh takin. Uma nih ka kha kan hriat theuh ang khan ani chu palian tak a nih kha. A kut tum te kha lian sin. Ulak chuai lo a bawkin a kut zungpui ringawt pawn amah te in ril leh peng a nei hran. An rauh nasa thei lutuk a, amah a a awm a dik a, amah leh amah pawh he enge kan ti ang Pathian tua Harh fel a nih avangin thinrim lamah a la lem lo va, heti chunga Lalpan min hmangaih hi ti ve a, tha ve deuh alawm. Chu chu Manipur-a ti tuiah ka chep, tui bulah ka thu a, Bengali pa tui a rawn tla thla a, rawn dak a, uak a ti lut leh thin a, uak a ti lut leh thin. Hei chu ka chhan loh chuan ka ti ka zu lut a ti. Ka zuk man kha a sam atang ka va kai deng deng kha min lo pawm thut mai. I ngainam lo tlakpui dak leh kan pahnih an thlan. Aw pa chuan ka ti ngaihna hre lovin kan hnek a ti. Vawi thum ka nek na chuan a chau ve ang min thlah ta a ti. Ka chhuah chu kei pawh ka thi tep a ti. Chuta tang chuan a thla riai riai a ka zu lut a ka va la chhuak leh. Tui thla chhar ah chuan a pui a pui ve pawl ka nem a ha pathum ka nek bal in a ti. Tui thla chhar kha nek bal chu a mak sen chhuak buai ang chu. Ka sawi duh chu a la chak lutuk lai khan mi lo mi lo pawm ve khang lak a a buai tlak a ti. Min ring mai sela tha thum nan a ti. Ama lam a chak tawh lo chim chiah kha chhan chhuak tu tan a nuam chauh a ni a ti. Pathian min fak in awm rawh se. Nang leh kei pawh kan chak lutuk a, Pathianin Kraws ah Isua Krista rualin min lo tilum ve a, Kalvari bawk sim min pek a ni. Chu vele ngen ti hlum a, a ti hlum te tanah nun thar Krista min thlansak a ni. Hallelujah! Heti mah kan unau pakhat bialfang turin e ka ti e, gospel team kalin an kal a, Tiau lian a lian lutuk an ti. An hming an sawi la rem si lo a, mah chu pasang deuh kei ai sang a nia. Chu chu Tiau a lui lian lutuk avang khan Haingawl tui thiam Sanglo Zama pa kha min hruai kai rawn thei ang, Sanglo Zama pa lah sang hek lo hel vel chan chu. Sanglo Zama pa in e kai tikhan lo awm la, ka va kai chin anga tichuan kai hruai kai thei in nih dawn leh ka lo hruai kai dawn chauh a ni a ti a. A tedim pa tan lah chuan Sanglo Zama lah chu hei chan vel chauh kha a ni si. Sanglo Zama tui thiam lutuk chuan a kai phei a, tui kha a awm chan lek a dah a ti hian a ti thia thian a ti a lehlam ber a kai ta mai. A tedim pa chuan a kha mi awm chan te chu ka kawm chan bak leh awm lo mai chuan a lo phei ta mai a ni li chhung a lut ta. Dak leh thin a lut dak leh thin. Sanglo Zangpa chuan a zawi hma lo chhar suh u aw. A lo hre ru kar a niang chu a lut a rawn chhuak ve zawi vek. A tlapil a rawn dak leh khi ka zawi. Aw man an chhar duh chhuak lo thei. Ka sawi tum chu Kristian nun pawh hi intih sawi lui viau ang aw. Mahse intih sawi lui hi chu em tih lam a ni lo. Zawi tak tak chuan zawi pawh ni thei tawh. Pathian thuaina a vuak zawi tak tak te chuan zawi pawh ti thei tawh lo a nia. Chung mite chu ni Lalpan a kal hlan thin ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin vawiin ni ah e nang leh kei hi inti sawi chawp ni lo. Pathian thu a sawi tak zet kan ni hi mai. Mah chu a piang a zawi tura lan chhan duh si. A hau tak ve awm ang. Le Nang leh kei hi Krista ah ni lo sela chuan engtikah mah Lalpa mah tin ngai tawh lo tur kan ni a. Amah mah hmangaihna thianghlim leh sawisel bo kan din theihna tura Krista min thlantu chu Lalpa a ni. Pathian mi va kan awm rawh se. Tichuan a chaw chu ei a sakisa. Kelsa e sakisa angin khawimaw leh mal ka sawm thei nan che mi han nim rawh le a ti a, mi rawn fawp rawh le a ti a. A pa chu han fawp ta chiah mai a, a u kawr ring chuan a pa nal a ti lungawi leh ta. A tawi zawngin kan sawi teh ang, a pa kut ti lungawitu chu kel vun a ni a. A pa hnar ti lungawitu chu a u kawr a ni a, a pa ka ti lungawitu chu sakhi sa ni lovin kel sa a ni. Jakob a tel miah lovin Jakob an malsawm a dawng ta. Pathian mi vakin awm rawh se. Vawiin ni a Pathian lama kan tlinna hi keini pakhat mah kan tel lova khawngaihna liau liau a ni a. Chu khawngaihna liau liau tak mai a chu. Kan tih ni lovin Lalpa khawngaihna vang chu va ni. A duhtu vang a ni lo, a tlantu vang a ni lo, a khawngaihtu Pathian vang chu va ni a. Ni a thil ti en lova Lalpa in tlinga a ruat chu Malsawm ni eng thawl an ni tih Pathian min fakin awm rawh se. Nang leh kei kan thil tih kan nihna Lalpan min en se engtikah mah van kan kai tawh lo vang a, mahse Lalpa khawihna khi kan tan a tawk a ni. Hallelujah! Pawimawh le a ka sawi zawm leh dawn tlem te. Aw dan kar thawk deuh chu ka lo sawi hman daih a, tlem in aw lak lo tlat. Tah chuan a u chu a rawn haw ta, Elsa chu a rawn phur haw ngei mai a, Elsa chu a rawn phur haw ngei mai a, sorry sakhi sa ka ti na, in ngaithla ngaithla lo kan chhun lo chu. A sakhi chu a va man a rawn haw ngei mai a, mahse a rawn siam zung zung a pa hnena rawn kalpui chu lungchhiatna chaw a ni ta tlat mai a. A paili hma lo kal kha tu nge ni le mal ka sawm tawh sin a ti a, aw ka naupan min bum hle ni maw? Ka pa malsawmna pakhat chu awm i nei kei pawh mal min sawm ta che, a pa khan mal ka sawm tawh sa chu ka sawm daih tawh a ni, a dang ka thlang thei lo. Krista malsawmna bak hi Lalpan a dangah mal min sawm tawh lo a ni, Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin Efesi bung khatah chuan van hmunah te chuan thlarau lam malsawm sawn a tin rengin a pa chuan mal min sawm a ti, Hallelujah! Chuvangin malsawm min pek leh keimahni a direct ni lovin Krista ah zel a ni. Chu Krista famkinna tluk a intih kha in awm theih nan a ti leh a. Chu Krista chu kan chhawril ah min dah a sak a, a dah a tawk lo va, Krista chu keimahni a siam puitlin hi Lalpa thil tum a ni. Pathian min fakin awm rawh se. A pawimawh khawp mai lehlam zawngin han en teh le. Thil tih chhuangtu a u Esau a ni a, ringtu chu Thawhsak ringtu chu Jakoba a ni. An inkarah khan tu nge awm? Rebeki a awm a. Rebeki kha a u Esau atan tlukna a ni a. A thawhsak ringtu Jakoba tan malsawmna nu a lo ni ta. Chuvangin Zion-ah lungpui ka dah. A, ka han chiang leh thiam dawn nia, khawngaih takin i han zui ta che u aw, khawngaih takin ka duh em mai. Ngaite Zion-ah chuan Tlukna lung leh dalna lungpui ka dah a, tu pawh amah ring apiang chu an mual pho lo vang. Pathian min fakin awm rawh se. A rem tawh Jakob atan chuan malsawmna nu a ni a. Mahse a u Esau atan thil tih chhuangtu tan chuan tlukna lungpui a ni daih mai. Chuvangin India hian kan thil tih chhuan tur a awm lo va, kan thil tih chhuan tur a awm lo. A chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se tih hi te din Bible ah chuan a chhuang apiangin Lalpa thil tih te chauh chhuang rawh se tih. Pathian thu fakin awm rawh se. Chuvangin Lalpa in min thawhsakna hi India sawi lo thei pawh a ni lo va. Hei chen Lalpa khawngaihna kan dawn hi a va bak ve. Ka ta khan a la tawk mai lo ka thaw em em chu. A u thinrim chu a ang ta a. Mai mai fa u ka nihna min laksak tawh. Tunah ka malsawm dawn tur min laksak tawh. Ka pa thih hunah chuan a chu a phuba ka la ang tiin mi hnen a sawi kha a nu in a lo hre leh ta a. Jakob-a min in iai nuai chuan engmah hre chuang lo. A natna tur pawh hre lo a, a himna tur pawh hre lo. Nang leh kei pawi khawvelah kan cheng a, kan vak kan vak a, kan lut kan chhuak a, kan himna tur pawh kan hre lo va, kan him lohna tur pawh kan hre chhuak lo. Kan himna, kan himna tur pawh kan hre lo a, him lohna tur pawh kan hre chhuak miah lo nia. Thli atanga natna inkaichhawn mai theih lai kan hmu thei zel lo a, kan awm ve mai a. Kan himna tur pawh kan hre chuang lo, him lohna tur pawh kan hre chuang lo. Jakob-a nen hian danglamna reng reng kan nei lo. Mahse, a nu khan kha malsawmna dawn chauh ni lovin enkawl chhunzawm hna a thawk a. Pathian ring fakin awm rawh se. Pathian hian min hruai chhuah chauh, min chhandam chauh a tum lo va, kan tana a nun hi min enkawl nan a min pe leh ta a ni. Pathian in vawi rawh se. Pawimawh khawp mai. Tah chuan Jakob-a thah a tum tih a nuin a hriat ve leh a pa hnenah a va lut a, Ente i fapa upa zawk Esau-a hian Kanaan ram mi nupuiah a nei a, ka tan a rin lutuk. Chuvangin a nau zawk hi chu a pu te khaw lamah tir la, chu lama mi chu nula va nei rawh se a ti. A tak takah chuan a u kut atanga chhuah theihna tur a tawngtaina daih a ni. Vawinia chawl lova kan tan a pa ding lama la tawngtai chu Isua a ni. Pathian mi vawi rawng rawh se. Nang leh kei hian kan tawngtai chhuan tur a awm lo. Kan tana Lalpa min tawngtai sak na khi a la nasa em. Pui mu khawp mai. Ta chuan le. A pa chuan Jakob-a chu ko a, mal a sawm sak a kal tir ta reng mai. Mahni inveng him zo lo kan ni a, Lalpa chu min veng tawh atang leh ta. Pathian khua kan awm rawh se. Thlalera khan lo en mah rawh. Aigupta atang khan a mite hruai chauh chauh kha Lalpa thil tum a ni lova. Thlalera he eitur awm lohna rama eitur pe a, hmelma kara ven himna rawn thawk nghal tlang char char tu chu Lalpa thawk thawm a ni. Pathian khua kan awm rawh se. Nia hian nang leh kei pawh e, kan Pathian hian min chhandam chauh a duh tawk lova hruaina a thawk nghal nia. Laikhat chu Tlangkawia ka sin a lo mawle. Ka pu te nen kan sumdawng a, Burma sipai te, sikul naupang te lawm avang khan kan lau si a. Sikul naupang hovin min lo cho te chel ding a zawm te a, ka dil nasa mai a, min khawngaih rawh u ka ti a. Tah chuan min khawngaih a, cham em em min laksak lo. A nu ah Burma sipai khan min um leh dawn an ti si a, a thi ngaihna ka kan hre lo va, tlangkuai kan thlen chuan kan thawmhnaw kan thuk ru a, sakawr kan thlah a, keini kha khawchhung mi angin kan awm ve a, chutah chuan chaw kan ei kan dai kan ei kham kha ka dai leh na chhuak a, dai leh ka thum ka va kal kha a ni, dai leh bu ka man lung a lo nia, kawngka pawn a nei lo va, bang pawn a nei lo va, thut hunah ih. Thlangra a hetia inkhuh tur kha a ni. Ka thleng ve vak si lova, engpawh ni se ka ti a rama kan va kal mai ka ti a rama kan kal kha eri laiin an va khawvin an lo bai hat khawp mai min zui ta dial dial a. Aw ti chan lai kal a in vai phah chu ka phei ti a lo khat vel ka kal ti a thing awn zal nalh deuh mai hi mi pawn an ti thin a ni ang a hnuai kha mang nen ka lawm chho a. An dak vel a tumah ka hmu lo ka thu thla ve miah. Ka tih tur kan ti zat zat a hnuai lam a mi pawh chuan an hman a hlei a. Chutih lai tak chuan rin loh paral ah ka hnuai a vawk ho chu tlan thut mai a. Muang changin nung lam hawiin ka en chu sipai pakhatin silaiin min lo tin reng mai. Ka ti ngaihna awm tawh hek lo le pawt chho ve miah. Ka chhuk thla e ngei ti a ka ti. Kawngpuia sawn lal ber a kal a, keini a sirah hian amah veng turin kan kal a ni ti a. Khawvelah chuan lal te lal lo ten an veng a, Pathian danah chuan nang kei engmah i ni lo hi lei leh van lalin min veng ve thung a. Pathian min fak ram rawh se. Khawvel thil leh Pathian thu hi a inletling tlat a ni. Le tah chuan Jakob-a chu kal ta nal nal a tlaiah chuan khaw thim dawnah a ha tawh lutuk a hmun khat a chawl a, a mu dawn a, lukham tur a neih lova lung a lukham a. Ka duh em em chu Jakob-a lukham hi lukham pangngai ai chuan a khauh ngei a, Maluai bu lung lukham chu hmanah ka lukham ngai tawh lo lung lukham chu Thangharah a lu hit vung vung. Awl dawn lo lutuk. Lungki bar lukham phei chuan awl lo thung. Lukham hi Bible ah fiah em em pahnih a awm a, e he Jacob a lukham leh Samson a lukham kha a ni. Samson a lukham zawk chu lukham pangngai aiin a nuam hmel. Benjamin mal khan kham zaih mai a, mahse han chik rawh le. Lung lukham tu Jacob a kha a lukham kha a nuam miah lo, lukham tih chu lu nghahna a ni a, a nuam miah lo a, mahse a zanah vantirhkoh chhuk leh chho a hmu a, Pathian thutiam a dawng ta a, I pu Abrahama, i pa Isaka Pathian ka ni a, i kalna apiangah ka kal ang a, mal ka sawm ngei ngei ang che tih Pathian a khawi rawn rawh se. Lung a lukham kha ni mai a, mal min sawm rawh a ti a ni lo, a khamna Pathianin mal a sawm ta. Lung, lungpui, chatuan lungpui chu Isua a ni a. Isua lungah ana kan hman phawt chuan maw mal min sawm rawh tih a ni lo, ka sawm ang che tih hi kan hnenah a awm tawh a ni. Pathian min fak lung rawh se. A dang a buai chiang ngai lo. A lehlamah chuan Samsona kha a mu nuam dur dur viau nan a thi phah ta a. Kan thisa dawh, kan thisa duh zawng tak hi lungahna kan hman hi lei danah chuan a nuam mai thin, mahse a tawp thihna a ni. A tawp thihna a ni. Chuvangin vawiin a hrehawm deuh hrim, mahse Krista lukham a hmangtu ti bakah mi vannei an awm lo va. Samsona chuan a thih phah a, ama rawh saw a lung lukham kha nuam miah lo. mahse thlamuanna thuchah a dawng ve thung a ni. Hallelujah! Chuvangin Uinia nang leh kei kan nunna tan a pawimawh em em chu lung tak Krista a inhlat mi kan nia pawimawh a ni. A pu nen a va thleng leh a, a pu chuan a lo enkawl ta a, thla khat a rei hnu chuan a pu in, E kha i kawp a, Hetia pu thu in chaw ringawt chu thlawn chuan a ni thei lo, i duh min dil rawh a ti a, e ka pu i tih tlat te chuan a ti a, inah a i fanu naupang zawk Rakil hi ka duh e a ti. Ka ngaihtuah thin, malsawm dawng turin a di khua lo, mahni in veng zo lo mihring a ni nan dil lam erawh chu chak viau. Kan chhawn fuh leh thin mai. Malsawm dawng turin a tlak miah lo. Mahni pawh in veng zo lo a nih lai khan dil lam erawh chu chak viau in thlahrung reng reng lo dil hmiah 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 a pun ni rawh se a ti a. Tah chuan le a pun ni rawh se tih chuan kum sarih a veng a, hei hi Evan Chalan a lo hmu ni ve awm tak a nia. A beram veng hawng hi Rakelin a lo a nghak thin a hmun pakhat atangin u khawp thei ha em a ti a. Moro mora borda pi le mo mo bu a ti a. Lo thei a che. Kum sareng tling meuh chuan a zana chuan inneih nan buatsaih ta a. An han innei ta chu le hlimtham kar an dah ni ngei tur a ni. Hei chiang kuangin ka hre lova history pawh ka la chhui ngai hek lo. Tho chu a poem sanah le a Rekeli pe ta lo chuan le ai a pe a, zankhuain a thleipui ve ta mai a. Keini pawh hian thimthamah chuan maw dik lem lo pawh hi kan lo tleipui mai thin. Kan sawi nawn leh teh. Thimthamah hi chuan dik lem lo pawh hi kan lo tleipui thin a. Khua rawn var meuh chuan a han en chiang a, khaw varin a mutpui nu a lo tleipui a kha a maksak ta a. Pathian mi vawi rawh se. La Krista eng a nih loh leh chanchin tha engin mi rawn chhun ve le. Thimthama kan lo tleipui thin kha ti mualpho ta a. A tak beiseina siam tak ta a ni. Pathian mi vawi rawh se. Chu veleh a pu nenah ka va a va kal a, ka pu e khai ai aiin i leinem ka duh kilbawi a ni si ka ti a ti a. Chu le a pu in e keini ram danah chutiang a theih lo. A u nei hmasa lovin a nau kal thiang a theih lo a ti a. Tichuan, ani chuan awm mai mai la ni sarih a nau ka pe ang che la. Chumi hnuah a nau tan kum sarih thawk leh dawn nia ti a awm mai mai a, a u a nau a pe a. A nau a nei hnu a, a nau tan chuan kum sarih a thawk leh ta. A lo chik rawh le. A hmasa tan a la tlang tan a, a tlan nak ngai chuan leh ai bak a ngah lo. Mahse Rakeli chu a chawl a, a nei a, a nei hnuah a thawk a. Nei tur a thawk ni tawh lovin nei vang a thawk a ni. Pathian in vawi rawh se. Vawi em e a mihring tan lakna chuan tisa bak a ti chhuak thei lo va. Keini erawh chu kan tan lak tel lovin Krista kan nunah min pe a, nei atan, neihna atan a thawk kan ni tawh lo va, nei avang a thawk a ni ta e. Hallelujah! Nei avang a thawk a ni. Vanram kaina tur a thawk ni tawh lovin kai avanga nei avang a thawk a ni a. E, Lal Isua nei tura thawk ni lovin Lal Isua nei avanga thawk a ni zawk e. A inang lo a ni. Motor neih nana thawk leh motor neih vanga thawh hian an thei lo hrim hrim. Pawimawh khawp mai. Chutah chuan a thawk leh ta a, a puin a ti danglam, a ti danglam a, hlawh te a ti danglam a, kum sawm tel a thawh hnuah pawh a ti danglam zel a, a ning lutuk a nupui te nena, E, i pa mi tih danin in musit em mai, chuvangin ka tlan haw dawn. Min zui dawn leh dawn lo e ti chhia piau a ti a. E ka pa in e mi thlau tawh lo mi ta lo kan nih leh zui e a laih me laih me an ti a. An siam tan zui phei ta. A pu chuan a um vawn vawn mai a, kha chu kan um chiang mai ang e. Tichuan lehlamah chuan a pu hlau in an tlan. Lehlamah an va tawh tur pa lah chu a u a ni sia an hlau leh bawk. Jakob-a hi e a phakar zia chu a chiah lo ni khua lo ho so kha a si pi an dah chu e a dawt a zia awm deuh ho chumi hnuah a nupui a a hmangaih lem lo ho nen chu kal tir leh leh ai phuai ho kha chumi hnuah Rakili phuai a kal tir leh a. Ani chu lui pawh kan duh lo, a rawn tih phei zel pawn lui an kan a ka tlan chhe hman ang ti in lui kam an riah chu ni. Ai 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 ai, malsawm dawm turin a ni khual lo. Mahni pawh in veng zo lo, dil lam a chak viau, thihna tur kawng a phakar viau. Jakob-a Pathian kan Pathian a nihna chu a chiang khawp mai. Phakar thiam rual men tha kan nia. Ah chuan le Pathian in a buan ta zan ah ai buan ta kha an pan pan a sawi an ti. Te chuan Jakob-an a thal a, te chuan Vantirhkovin a thal a. Ah thi a thi a thi ti mai a. A rei tawh lutuk a chairman a va rei ve. A sawi tawh pa lah chuan a la rei lo zawk ni kan ni chu zan khuain a sim a. Lo le buan hle ti tur a ni. A sawi chhunzawm tur kha hre si lo ngaihtuah pah khan Jacob-an an thal a, an thil Mak tak tak hi a awm ve a ni. Chu veleh ka duh em em chu a chakna ber a meh per sak ta a. A chakna ber a meh per sak chuan rinchhan tur dang a nei ta lo, tlan chhiat lah a thei ta lo va. Hma lam pan pawh khan a chak thei chuang lo va, hnung lam pawh a chak thei chuang lo va, a rinchhan theih awm chhun chu Lalpa cho ni ta. Tin vawi rawng rawh se. Chawla nen amah in rinchhan zo tawh lo khan au a, man min sawm lo chuan ka thlah lo ang che a ti. Pathian mi vawi rawng rawh se. Kha kha e, duham avanga au a ni lova, ama lamah tih theih nei tawh lo avanga malsawmna dil a ni. Tawngtai dan hi ti ve thei deuh tawngtai hi a awm a, tih theih nei tawh lo avanga Lalpa chauh rinchhana mal min sawm lo chuan tih hi a awm a ni. Pathian min vawiin awm rawh se, a kar hi a dang a nia awm. Lalpa engmah lo ka ni mal min sawm loh chuan Lalpa ni hruaina tel lo chuan ka fin naih tlak lo tih hretu ten Lalpa mal min sawm rawh tiin an au thin. Tin vawiin rawh se, duh a a ni lo, Lalpa tel lo a tlei thei tawh lo a ni zawk. Hallelujah! Saw chu kan nih theih nan Lalpan kan zahna hi Kraws hian min sawi thian sak a, amah chauh kan rinchhan theih na, amah chauh kan rinchhan theih na. A thu kan sawi te Lalpan kan zah tan tan min sawi sak rawh se. Amen.